Chhakchhuak movie recap ah inzavaiin ka lo lawm leh vek a che u. Tun tumah chuan movie hmuhnawm lutuk tak mai Dirty Work tih chu kan thlirin kan ngaithla leh dawn a ni. A hmasain ka video te hi min lo like in min lo share sak ula, in ngaihdan te kha comment section lamah khan min lo hnutchhiah sak ve ngei dawn nia. Arabella-i chu fashion designer a ni a, tuk khat chu a thiannu Marilyn te inah chuan tuk thuan hi kil tumin an lo thu khawm mek a, an zingah chuan Marilyn-i pasal Rose-a pawh a awm ve bawk a ni. Rose-a chu pa hausa tak leh neinung tak niin Marilyn-i erawh hi chu ziak mi a ni thung a, mahse Rose-a zawk hianin a nupui chu thu te ziah a, mahni intihmual pho tir chu a duh lo bur thung a. Chumi chuanin Marilyn-i chu a ti hrehawm thin hle bawk. Chumi zingah chuan Rose-a chuanin a nupui thiannu bulah chuan an nu chuan thu pawh a ziah tawh mang ngai loh thu leh ni leng lenga mawn hmeta a thut thin thu te chu a lo sawi zuah zuah a. Amah a neih chhana pawh chu a hausakna leh a sum vang mai chauh a nih thu a sawi tel zel a ni. Hetiang thu hi Rose-a hianin an nu bulah hian a sawi fo thin reng a, a tih loh dan pawh a ni hran lo. Mahse, Marilyn-i chuanin engmah a sawi lovin an pa thusawi lai chu ngawi rengin a lo thlir reng a. Rei vak lo hnuah chuan Rose-a chu khuh kharh kharhin a tal buai der mai. Arabella-i chuanin a thiannu hnenah chuan ambulance call vat tur hian a hrilh a. Mahse, Marilyn-i chu che chang lovin an pa thi mai tur chu a thlir reng a ni. Mahse, thlirtu lam te pawh khanin lo dem hman thawt thawt lo ula. Arabellai chungah erawh thla khat hma lama thil thleng inhriat hnuah chauh in ngaihdan in lo sawi chhuak ve thung dawn nia. Thla khat liam ta kha a rawn lang a, Arabellai chu fashion designer a nih thu kha video tir lamah khan kan sawi lang vek tawh a. Amah ngei pawh chuanin a thuamhnaw design te chu pho chhuak thinin a lan that theih dan ber tur leh mite a hip theih dan ber tur chuan a duhawm thei ang ber leh sexy thei ang ber tur te chuanin thla te chu a la thin a. A thlalak kawl ho te chu an manager Ian-a hnenah chuan a theh lut a, Ian-a hnenah chuan hna sang leh tha zawk hmuh theih nana an hotute lam hnena lo sawipui ve tur hian a ngen nghal bawk a. Ni rei vak lo hnuah chuan Arebalai leh Ian-a te chu inbe lehin a thlalak ho te chu an hnawl vek thu hi a hrilh ta mai. Arabelai chuanin a thil hriat chu a taka ni awi harsa a ti hle a. Chumi project atan chuan a theihna leh hun a hman ral nasat ve em vang a ni. An chhahna pek atan chuan ai tih mai chu dawng theiah a lo inngai lo hrim hrim a. Ian-a chuanin Arabelai chu fuih pah rengin an industry kal dan hmang te chu a hrilh chiang leh zual a. Mi hriatsa ni lo tan chuan kawng a pin deuh thu te leh theihtawp chhuah a nasa leh zual zawk a bei leh hram hram tur chuan Arabella-i chu lo hrilh leh in a hun harsa tawn mek chu engtik nia emaw chuan a pal tan theih ngei a rin thu chuan a lo fuih vel luam bawk a. Arabella-i chuanin Ian-a hnenah chuan chu project atana a hun leh sum te a hman ral nasat thu chu hrilh nawn ve leh in a thiante ho tak ngial pawh chu project avanga a chan tak thu te a hrilh a. A hun tawn tawh zawng zawng nena a chhutin a project te an hnawh thei mai chu pawm thiam har a ti em em a ni. Ian-a chuanin chanchin bu a fashion designer hnaruak an post chu Arabella-i hnenah chuan a kawh hmuh a, vanneihna a tawn hma tal a, chu hna chu lo va zawm rih phawt mai tur hian a hrilh a ni. Mahse Arabella-i chuanin an manager kawh hmuh hna chu a lo pawmsak duh lo va. Mahse Ian-a chuanin Personal shopper chungchang chu a hriat zawng a nih leh nih loh hi a zawt. Fashion designer tam zawk tena an hriat ngai lo leh an la chhin ngai loh chu personal shopper an tih chu niin chumi hna a interview pe ve hmasa phawt tur chuan a nawr lui ta a. Engmah ti lova awm reng ai chuan a tan pawh a that zawk mial a rin thu hi a hrilh tel bawk a ni. Tichuan Arabella-i chu hreh tak chung chuan an manager pindan chhung chu a chhuahsan ve ta a. Interview nei tura kal chu a tum ve ta tawp mai. Mahse chu interview chuan a nun pum a thlak danglam dawn a ni tih reng a hre lo va. A hun a thlen hma loh zawng interviewer chu pawnah hian a lo nghak ve reng a. A hun chu a thleng dawn ta. Amah lo interview tu chuanin Arabella-i chu hmeichhe dang pawn a lo awm ve te laka a danglam bik thu hi a hrilh a. Mahse Arabella-i chuanin chu nu thusawi awmzia chu a man thiam lo hle. A rilru chhungrila mahni ke a din tumna a neih chu midangte ang lo taka tum ruhna a hmuh thu te a lo hrilh a. Amah lo interview tu chu Marilyn-i kha a ni a, an pahnih chuan inhmatawn a thu dunin inhmelhriat tirna te chu an nei dun a. Mahse Marilyn-i chuanin Arabella-i hnenah chuan a hming te chu a lo hriat sa daih tawh thu a hrilh a. Chumi bakah a hna hmasa a a tui chiah lo a ni tih te pawh a lo hriat thu a sawi tel bawk. Arabella-i chuanin mahni a inzawrh ngei chu a ngai a. Introduction a neihna ah chuan a school life te chu Marilyn-i hnenah chuan a hrilh a. Marilyn-i chuanin an sawmna pek atan chuan eng nge a tihsak ve thei ang tiin a zawt a. Amah ang chiah pawn lam awm ho te pawh chu fashion designer vek an nih thu hi a hrilh bawk a ni. Thil eng emaw tak danglam bik riau a tihsak a ngaih dawn thu a hrilh nghal bawk a. Arabella-i chuanin Marilyn-i hnenah chuan midang zawng aia an hna chu a thawh that zawk ngei tur thu hi mahni inring tawk tak mai hian a hrilh a. Marilyn-i chuanin chu a duhthlanna siamah chuan a nu leh pa ten an thlawp leh thlawp loh te chu a zawt. Mahse Arabella-i chuanin a nu leh pa tena an boral san tawh thu chu a hrilh a. Marilyn-i chuan inkar thum hnuah lehkhabu an tlangzarh dawn thu hrilhin chumi atana personal shopper a mamawh thu leh chawpchilh taka a thuamhnaw inbel tur te lo ngaihtuah a, buaipui thut thut a ngaih dawn thin thu te chu a hrilh ta a. Chutiang thil chu a theih dawn leh dawn loh chu a zawt nghal bawk. Mahse Arabella-i chuan inhlauhna leh timna eng emaw riau hi neiin Marilyn-i hnenah chuan a thil tih tum chu innawrh luihna lam hawi nia lang a tih thu chu a hrilh a. Lungawi lo tak chung chuan pindan chhung chu a chhuahsan ta nghal a ni. A chhungril mi zadik tak phawrh chhuaktu tur chu Marilyn-i a ni tih reng a hre lo va. In lamah chuan Arabella-i chu a hawng leh tawh a, an inah chuan an tui pipe chhia siam turin plumber chuanin hna a lo thawk mek a. Chu pa chu va pan hnaiin a va bia a, a hming chu Marcus-a a lo ni. Marcus-a chuanin Arabella-i hnenah chuan kum hnih liam ta a chu khawpui a inbeng bel tawh a nih thu te chu a hrilh a. Hna te pawh nei tawhin ama in ngei a din ve tawh bawk a, a la neih loh awm chhun chu hmeichhia chauh a nih thu hi a hrilh a. Arabella-i chu beisei nei tih hriat tak hian a melh deuh ralh ralh bawk. Chutih lai tak chuan a roommate Safi-i chu a rawn lang hlawl a. Safi-i chuan Marcus-a chu pa a tih leh tih loh chu Arabella-i hnenah chuan a zawt a. Arabella-i chuanin a ta a a siam theih dawn leh dawn lovah chuan fiah an tum ta. Safi-i chuanin Marcus-a hnenah chuan an pindan chhunga an tui herhhawna chhia te pawh chu siam that sak nghal law law tur chuan a ti a. Marcus-a chu an pindan chhungah chuan hruai lutin an pahnih chuan mipat hmeichhiatna chu an hmanpui ta hawr hawr a. A hnuah Arabella-i chuanin Safi-in mipa a rap thin zia te chu a sawi chhuak. Amah hruai sualtu pawh chu tu dang ni lovin amah Safi bawk chu a nih thu te a sawi tel bawk a. Mahse an zo fel tha thum thei meuh lo. Duh tawka mipa pakhat nen an khawsak ho hnuah chuan khumah chuan an mu thlawp a. Safi-i chuanin Arabella-i zawk chu chukin engtin nge i awm tiin a zawt a. Mahse an pahnih chuan eng feeling mah an nei lo ve ve a ni. Mipa pawh an thian dun chuan an lo awmpui dun fo tawh thin a. A chhan pawh an pahnih chuan lesbian an nih miau loh avangin in itna an nei lo ve ve a. Mipa bawk chu an mamawh te phuhruk sak tur chuan an duh zel tho a ni. Arabella-i chuanin interview a neih thu te chu a hrilh ve a. Marilyn-i chuanin chak lo riau a inhriatna a neih tir thu te a sawi bawk. Safi-i chuan thurawn lo pe ve in Marilyn-i hna a a interview na ah chuan kal tlang tur chuanin a tir lui a. Vanei thlak tak maiin Marilyn-i chuanin Arabella-i chu a rawn call hlawl mai. Hna atana amah chu a lak thu a rawn hrilh a, a thuamhnaw tur te lo ken sak nghal tur chuan a hriat tir bawk. Rang takin Arabella-i chuanin Marilyn-i apartment lam chu a thleng phei nghal vat a. Marilyn-i pasal Rosa chu hmuhin chibai a buk a, ani chuanin a lo tih der amaw a ti deuh hman hial. Marilyn-i harsatna te chu hrethiam chho tan zel turah inngaiin tawrhna a pal tlang mek a ni tih te chu a hrethiam thei a. Arabelle-i chuanin Marilyn-i thuamhnaw chu Rose-a'n coffee la tura a lo ko avang chuan a tih tlak sak palh a. Rei lovah Marilyn-i pawh chu rawn let ve nghalin a thuziah chu a hmuh zawh miah loh thu hi a rawn sawi. An pa Rosa chuanin a thil ziah chu lo hmuhin a nupui zak taka siam nan chuan a chhiar chhuah sak a. Marilyn-i chuanin an pa chu an pindanah chuan ko pheiin an inhau buai ta. Rosa chuanin a nupui chu bengin chu an ina pawisa engmah Marilyn-i chuanin a thawh ve loh thu chu a hrilh ta a. Amah chhang tur pawha dikna chanvo pakhat mah a neih map loh thu a sawi hnuah thinrim takin Rosa chu a chhuak zui ta nghal a ni. Tichuan Arabella-i chuanin Marilyn-i hnem tum chuan a pan hnai a. Marilyn-i chuanin a that thu leh a tana thuamhnaw lo va buatsaih zawk tur chuan a lo hrilh. Arabella-i chuanin a kalsan hma chuan A lehkhabu ziah chu eng lam hawi nge a nih reng reng a zawt a. Marilyn-i chuanin a lehkhabu ziah lai chu mipa pakhat a nupui eng atan mah ngai lo tu chu an nuin a thah dan chanchin a nih thu hi a hrilh ta a. A hmeichhiatpui te hi a ngaina nghal em em thin a. Marilyn-i lakah chuan ngaihtuahna danglam tak mai hi a nei ta tlat mai. Thian ang chauh a ni lo a ni tih pawh amah chuan a inhrethiam a ni. Arabella-i chu pindan chhungah chuan awmin Marilyn-i thuamhnaw te chu a hnim kual dun dun a. Marilyn-i pindan chhunga a rawn lut lai a hmuh chuan rang takin thawmhnaw dahna phenah chuan a biru nghal vat a ni. Mipa pakhat nen chuan Marilyn-i chu rawn lutin an nupa khumah chuan a ngil te dai ngai loh ram chu an fang dun a. Chutia Marilyn-i leh mipa dang nuam an tawl lai chu a lo en thla ve reng a, amah taka pawh chuanin a chak ve hle a ni. A chakna chu mahnia lo inphuhru ve in a lo inkhal ve niap niap a. Marilyn-i chu intifai tura bual in lama a kal lai chuan Marilyn-i mipa tawmpui pa chu a lo ineng lo tir ve leh hram a. Amah a chakna te chu thunun ve tum viau mah se a dang hneh ta ngang lo a ni. Tuk khat chu Arabella-i chuanin interview na a hak tur kawr leiin Dylan-a nen chuan an bazar dun a. Arabella-i chuanin Marilyn-i tan chuan a thawmhnaw ṭhui chu pek hi a tum a, mahse Marilyn-i chuanin a lo duh hauh lo thung a. A hnuah designer ṭhui ngat chu pe lehin chu kawr chu a ha ta zawk a ni. Marilyn-i chuanin interview chu neiin Dylan-a chuanin Marilyn-i chu a lem kual vel a. A hnuah mipat hmeichhiatna hial hmang dunin Arabella-i erawh chu pindan chhungah chuan a lo awm a. Marilyn-i leh Dylan-a te mipat hmeichhiatna hmang thawm chu a lo ngaithla ru ve reng a ni. Rei lovah ani pawh chuan lo chak ve leh tawh hlein anmahni va zawm ve te chu a duh rum rum a. Amah zawk pawh chuanin chutianga a awm thei mai chu a inhrethiam lo hle zawk a ni. Zanah chuan Safi-i chu a bia a, a kawppui nena an inkar inzeh tel a duh ve thu hi a hrilh. Safi-i pawh chuanin Arabella-i chu chutianga a awmna chhan niah chuan a nu boralna vangin a nghawng kal zel kha a nih chu a ring ta ngawt a. Arabella-i chuanin Safi hnenah chuan rawi engmah a nei loh thu leh tunah tak chuan a harhfim hle thu hi a hrilh a ni. A tukah chuan Arabella-i chu Marilyn-i te in lamah chuan a kal leh a, chutah Marilyn-i chu mipa dang nena an lo awm dun lai chu a hmu leh ta. Kawngka atang chuan Marilyn-i leh mipa pakhatin a sex an hmang dun lai chu a lo en thla reng a. A mipa zawkin restroom a hman lawk hlan chuan Marilyn-i zawk chuanin Arabella-i chu rawn hmu fuhin a rawn ko ta a. Arabella-i chuanin a lo thlir ru reng a ni tih chu a lo hre sa daih tawh zawk hi a lo ni reng mai. An zinga a lo tel ve mai lohna chhan te chu a zawt vel luam a. Arabella-in a duh a nih phawt chuan anmahni chu a zawm ve reng theih thu hi a hrilh ta mai. Arabella-i pawh chuanin lo pawm ve maiin hiam hiam nunah chuan an cheng tlang ta a. A khai uai nei pa ber chu rawn lutin a mit chu Marilyn-i chuanin a tuam sak a. Arabella-i leh mipa ina sex an hmang dun lai chu Marilyn-i chuanin a lo thlir reng a, amah pawh chu a lo inhri thla ve mek bawk a ni. Duh ang thala Arabella-i te an chet hnuah chuan Marilyn-i leh Arabella-i te pahnih chu titi dunin Marilyn-i chuanin Arabella-i hnenah chuan mi tamna zinga sex a hman tawhna chu a zawt ta a. Arabella-i chuanin a thiannu pa nena train-a sex an hman tawhna chu a hrilh a. Marilyn-i chuanin nghawng awrh hi Arabella-i hnenah chuan pein, Tun atang chuan ka ui rinawm tak i ni tawh ang tiin a hrilh a. A kalna apianga zui turin leh a pasalte sumdawnna lam chungchang sawina a an inhmuhkhawmna huna kal ve turin leh a thuamhnaw hak tur senso zawng zawng te a tumsak tur thu te chu a hrilh bawk a. Inhmuhkhawm te an zawh hnuah chuan Rose-a chu muthlu nghalin Marilyn-i pawh chuanin mipa pahnih nen hian sex an hmang ho leh a, a pakhat zawka chu Arabella-i nena awm dun turin a thlah fel bawk. Zanah chuan Arabella-i chuanin Marilyn-i hnenah a thil tih thin chu engvanga ti reng reng nge a nih a zawt a. Rose-a chu a lo harh palhin midang nena a nupuiin sex an hmang dun lai hmu ta se a pawi theih dawn tur zia te chu a hrilh vel luam a. Marilyn-i chuanin chhangin, an pa Rose-a chuanin a lak atanga engkim lakkhawm sak tura a vo thu leh an inbiak zawh hnua thang atang ang mai nia a inhriat thu te chu a sawi a. Arabella-i chuanin Rose-a leh mipa pakhat inbe dun lai chu a hmu fuh leh ta. A thil hmuh chungchang chu Marilyn-i hnenah chuan hrilh a tum deuh uk hman a. Mahse, remchang dang a nghak leh rih ta zawk a ni. A thiannu Safi-i nen khan Arabella-i chu an inhmu leh a. Safi-i chuanin Marilyn-i laka a thiannu a luangliam thei bik chu mak a ti hle a, mahse LA lam erawh chu a ngaina hauh lo thung. Marilyn-i in lam chu Arabella-i chuanin a ruk hian a pan leh a, kawngka hma lama a lo inkalh tak si avang chuan in hnung lam atang hian a lut ta zawk a. Pindan chhunga a luh chuan Marilyn-i hliam lo nei nual chu hmuin va hnem tum chuan a pan hnai leh a. Marilyn-i pawhin Arabella-i chu khawiah nge i kal bo daih a tiin a lo zawt vat. A hnuah chuan Arabella-i chu club-ah hian a hruai a. Chutah chuan member bik ho te chauh kal theihna niin BDSM club an tih chu a ni. Arabella-i chu a fanu anga dawt hrilhin a chhungah chuan an luh dun theih phah ta a. A hmain Arabella-i chu club-ah hian a la kal ngai lo hrim hrim a, chumi hun chu a tan chuan a vawikhatna a ni. Marilyn-i chuanin a natna te chhawk nan intihthawen a duh mai chauh hi a ni a. Marilyn-i chuanin Arabella-i chu tawnin mipa nena sex an hmang dun lai chu lo thlir tur hian a hrilh a. Arabella-i chuanin mipa dang tena Marilyn-i an khawih bik thei chu a thik hle. A hnuah chuan Marilyn-i chuanin Arabella-i a tawna hrui chu a phelh a. A tan thil eng pawh a tih ngam leh ngam loh hi Arabella-i hnenah chuan a zawt. Arabella-i chuanin Marilyn-i chu kiss-in an ineng lo ta a, engtin tak ti ve ang maw? A tukah chuan Marilyn-i pawh chu lo tho chhuak ve tawhin Arabella-i chuanin breakfast chu a lo buatsaih sak diam tawh a, chu thil chu Rose atan an ruahman niin chulai hmun a eitur siamah chuan tur hi Arabella-i chuanin a pawlh a, Rose a hmuh ngei tur chuan an pahnih chuan an ineng lo vel bawk a ni. A hnuah chuan Marilyn-i chuanin police hote chu kovin Rei lovah an rawn lang ve nghal mai bawk a, Police hote chuanin Rose tina duh tur awm ang hriat an neih leh neih loh te chu an zawt a. Chutah tak chuan Arabella-i chuanin Rose-a'n hman zana a biak tak Hoodie hapa chanchin chu a lo sawi hmuh a. Police hote an haw leh hnuah chuan Arabella-i leh Marilyn te pahnih chu an inbual dun a. Marilyn-i chuanin hun engemaw ti chhung chu an awm hran rih a ngaih dawn thu hi a hrilh ta. Marilyn-i chuanin Arabella-i hnenah chuan a pasal that thei tura huaisenna a neih dan leh hrehawm tihna a neih leh neih loh te chu a zawt a. Arabella-i chuanin Safi-i pa nena mipat hmeichhiatna lam hawi zawnga inzawmna an neih thu te chu Marilyn-i hnenah chuan a sawi a. Chu pawh chu kum 13 mi lek a nih laiin a ni nghe nghe. A duh lo chung chu puitling kawng A duh lo chung chu puitlin kawng a zawh hma thlengin mipat hmeichhiatna lam chuan Safi-i pa chuanin a khawih thin a. Mahse Arabella-i chuanin a fanu hnenah sawi chhuah a vo tak si avangin Safi-i pa pawh chuanin ama nunna ngei chu a la ta a ni. Marilyn-i nena an awm hran leh tak hnuah chuan Arabella-i chuanin tha tharin design dangte chu a buatsaih leh nghal a. Vaneihthlak deuh mai hian a kut chhuakte chu an lo pawmsak ve ta mial mai. Marilyn-i chu a chanchin lo awm dawn chu hrilh ve in a hriatpui kher lovin inah chuan a va kal a. Chutah inchhungah chuan mipa pakhat hoodie ha hi lo awmin an inhmachhawn a. Chutah chu pa chuanin amah chu private investigator Rose-ana a rawih lai mek a nih thu chu a hrilh ta. Rose-a chuanin a nun chu hlauhawmah a awm nia ngaiin a tan private investigator chu a ruai a. A nupui chu mina mai a ni lo tih a hria a, chuvanga private investigator lo ruai reng pawh a ni reng bawk. Private investigator pa kha a kal hnuah chuan Marilyn-i chu a lo thleng ve nghal a, a thuamhnaw te chu a khung khawm nghal mawlh mawlh bawk. Chutih lai tak chuan Arabella-i chuanin Marilyn-i chu lo biak hi a tum ve bawk a. Tichuan Marilyn-i chuanin Arabella-i chu Police ho a phone dawn thu leh a pasal thattu a nih thu a sawi dawn thu hrilhin thawmhnaw chu la a tan bo nghal vat tur hian a hrilh a. Arabella-i chuanin Marilyn-i chet dan chu a hrethiam lo hle. Mahse chutiang thil chu a hma atang daih tawh a, Marilyn-in a lo ruahman lawk dan chu a lo ni reng zawk a. Theihna a nei a, a pasal thih chu a duh bawk a. Mahse a kut a thih tir chu a duh bik si lo. Chumi avang chuan fin kherek chhuahin mi kutin rul kua a zen tih ang maiin Arabella-i chu a pasal thahna atan a hmang tangkai mai mai zawk hi a lo ni reng a. A tawpna tur ber atan lemchang lahin tuboh chu a rawn lek chhuak leh. A lu chu chhu nghal chawrhin thil awmzia chu Arabella-i chuanin a hrethiam lo hle a, a en mawl tawp mai. A hnuah chuan police ho te pawh lo thlengin Marilyn-i chu a tuartu zawk anga lemchang der leh nghalin Arabella-i chu an man phah ta a. Kum ruk chhung tan tir niin a nungchang that em avangin leh a fel em avangin Arabella-i chu chhuah hma tir a ni ta a ni. Marilyn-i chuanin Arabella-i chu jail pawnah chuan a lo nghak ran mai a, a hnuah hmun dang hi a rawn lang leh a, kan hriat theih taka chu Arabella-i dinhmun dik tak chu designer lam ni lovin Marilyn-i ramsa khawi ang chauh chu a lo ni reng zawk si a. Khati zawng kha tun rum atana video kan thlir ho theih te chu a ni a. Video thar nen ka lo let leh vat ang. Chumi hma chuan chhak chhuak movie recap thirtu zawng zawng te lo hlimin lo hrisel zel ang che u.